ama sain Gpay ule tuna hian Gpay ṭanga electric bill pek dan tutorial kan thlir ho dona kan thriat thau gen tunen covid pandemic kan tur me covid-19 pandemic kan tur me ka hian electric bill kan pek na lama tangten kan in kai chon pal le thria dar zel lo na turin hetiang hian electric department lama tangin engineer in chief P&E department thuchu a oma covid-19 thrileng awanga in kho khirna kalpui mek zel ania thrileng laka kan lo himzo nan power and electricity department chuan mipui te online hmanga electric bill peturin kan in nge na ni online payment ti theina mobile app sang beam Gpay phone pay paytm amazon pay mobiquick le adangte mangin bill hi pek thei reng ani heng mobile app star lana yat electricity biller a power and electricity department government of Mizoram than theina oma biller than fel nuwa ma ni consumer number theu chut luin bili pek mai thei ani ti in engineering chief in department ulal du zola sai lo thu chu awma chu wangin kan thi ala thiam lo te poina ti dan kan thiam theina tur le ala pengai lo te pon midang ron buai lawa mi ina vocal duk lawa ti dan kan thiam theina turin tutorial hi amol bang thei ang be ron sim kan tum dona tun trumatan bi khichuan Gpay atanga ti dan tutorial bill pek dan kan ti anga Gpay hi tam takin him lawe han ti thin Mahse kei ei kaman tirta ka kala mangat ngata voin thlengin ti swal kala nei lawa amaro chu kan hriat ve mai tan Gpay kaman hian server that lo lai ang chi ate net connection chak lo lai ang te chuan ka ti du thin lo ta tin keima po ka payment hi phal om thina process lang lo te pom thina atlang lo hoi chon roi reverse me ya phal hi choni ain kat lo tlang puya Mahse a phal ain kat ani pon keima big chuan bidanga chon ka hre lo le ala in reverse chara chulai chon ka ril ruwa zo na lo om mai ta zo ka chu then khat Gpay arin tlak lo ti te hian an account hi an update lawanga ai roin reverse le huna khan an thelo mani chu o ti na lai te ril ruwa ka nei pha ruma chu tiang khop chon ke chon Gpay hi arin takin ka ngaya chu wang chon tun huna poian electric bill online pek dana poian Gpay application na changa pek dan bi kan thlir ho don ani lo thirang tahi banking app lampang ho khala oma phone pay te beam te kamang thona chungin Gpay hi Mizoram achon user kan tam zoberin kan ria chu wan chon Gpay hian kan ti chi alu ta chi ata te khan chuan new payment a hian kan kalta new payment an kalta a bill payment a hian tai bill payment ami bill payment a hian kan kal le ta ni chuan bill payment a hian electricity alawm le ta hei tlai kan thlang le ta chuan tain kan scroll charanga Mizoram kan zogang pamak pur ve Mizoram power and electricity bill payment salom ta kan select ta ni chuan hei kan enta a ka ni dang kalapek ngai lo wangin engma kha pek theina lo lawm lo ta no account link sati wangin account power supply kan engte kan bill local na account akha kan link ka ngai ta ne chu chuan la yan no account link te down arrow hi kan me chon ti khena lo oma link account hi kan select le ta chon tla in customer number lo chut lu ngai ta a chuan nikina athlalakin hei chu kan la ron tilanga chuan account name om bok ta hian customer number hi 1200002010 alo ni ta account name a hian nal biak tuangi
true lo ni ta ni link account tia mình ding ta khi lo biak luang i true ti hi chu lo hal ta an link fel ta chia ta thì khan aṭanga kha ka lo link le du don ta an tinan connection kha pakhat chau te ka lo nei lo ni chuan tikhian ataya drop down menu khi albiak tuang iti zo ta hi drop down menu hi kan metanga link account ka ti le ang chuan customer number ka chulu lenga 120000198 99 lal biak luangi chi cái để don ta nè chuan link le hay account consumer name mi ang zel khan ka data link account ka ti le ta online nen hian abil hi ang chia ta chu wang chuan kan tinan khi ti khan pani om ta ni dang apo kha pek du jok jok khati khan account kan link to chuan om zia chuan account kan ti hian ni bank account lamani lawa i bill number kha consumer number zo kan ni chu consumer number kha i link chuan kha consumer number a thatina bill ron kala piang khati khana omanga tian line pay itianga ti hian ala omta chuan pay 101 hi click le chuan ti hian i 6 digit kha i chulu tanga itikanga chuti ti chuan office of call ngai kherlo khan i pefel der don ti na ni chu ti khan khati china khan kan du to kong to na hin ka petak tak don lawa chan chu tutorial mai mai ni wangin ka pe tak don lawa ti khan tun china khan kan du to konga enge mo fi alo le zo bel du in nei ani chuan comment section lama in zo na te in lo droponga ka chan thei chi le ka thiam thil ani chuan kan la in thil fi zel bel zel turah ngai tai la thome he video mino thlir saka wangin ka lawma chuti rual chuan he video hi ṭangkai tia midang pui an hlok pui i ring ani chuan khongai takin min lo like sakin min lo share sak vela he channel a hian tutorial dang te poron da sel kan da tuma wangin ṭangkai do na i hria ni chuan i du le i lo subscribe venga i lo subscribe ro ani chuan video thar upload ani pianga i hriat zel theina turin notification bell a khan i lo tik kewanga chuan khatak select tur category oma khan all ti khai do select don nia khati jong kha voin tan chuan ni sela min lo thlir saka ve wangin lom thu ka hril non le che thleng la kha nang chu lo in veng film khurla lo himla lo lim je rang che